Khaile Geronimo crime video thar halo chuak le ta karma sa khan na thila kan jin chuak deuh char chara chuwang chuan video thar ron nei theilova in mihriat thiamna karon ngen tak mewani he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna awmlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie Kolon Nebraska hi US ramchunga veng te berpol ania miza vel or chau chengin atamzo hi lo nei le ran vulei zong ani tlang pui hlomani an tlem tik tek boka abi cheng te po anin hriat lea kan mizo tun manunang mai khan an in po an kal ngai meu lova an motor chabi thlengin an phoi ngai lo an tiani chutiang khopa veng in pole in hriat chuan ni avangin a hnem ema tual tha chu soilo kotanin thlak nat veber chu anin chibai lai hi ni mai ome a mai ro chu tiang khopa veng ralmuang chu ni ma se Geronimo channel ron lua ve nok thei khop chanchin Rapthlak tak mayan lo nei ve to ani kumsani pathum ju ni somthum tlai daruk le min somli pani ania police ten call tihbaiawm takan dawng ve hlawl maya mahni intihlum nian hriat thu report an dawng tlat mai chu veleh police te chu an call don na hmunah chuan an tlan phei ngala hmeichhe pakhati garage a lo let reng maya a lawkah pistol pakhat awm bawk ani Thisen chuan hnem avangin an mitthi chu tunge ni ti pon hrimai theilova a thi chan ber po autopsy an ti photlo chuan chiang takin an la soingam lo ani a masaberin victim bula pistol lo let reng chu anan zir chianga a chunga silai muam tolova tin chuat vela chuan silai mukor pon hmumia lo bawk ani garage chunga kar kong khara chuan Thisen kai an hmua tin tuina mo ara na ni ngei tur pekhok hniak fiang reng tak hin hmuboka chuwang chuan mahni intihlum nilovin tual tha case zok ani mel tario maya tin uluk taka an endik chet nuwa pona thir lena po Thisena kai ti an hrele theiboka chuwang chuan keni police lumum satlia lo chet vengot na chi ni lo tin detective laman hriat tir chhong vele ta ani nuchi tu te ron thlen rolin forensic lam ho tu te po an ron thleng chop chil ve ngala tual tha case nialan ta ka wangin victim taksa chuan poi khoi tu DNA profile te anan zong ngala chuti lai chuan nuchi tu ten amun ma chun lo endik ve char boka kar moya chuan purse pakhat hi an va mut chuak le ta a chung ID card atangin an victim chukum somruk paruk mi Sharon Erickson ni ti an hret heita ani Sharon hi Nebraska piang le salient in deputy county officer treasurer na achel thina atna hi ne soin atai marum rut ni in a thopui pa don clark chuan soi nge tin thopui nuam hle ni in a soi boka engtiklai poin midang puin huam renga tin arin tlakin sumarin omem em boka adam khot chuan tur po ni se thamna sum lakai chuan thia thlang jok hialang ti tur khopin dikna nun pui ti hialin clark chuan a soi bokani kumsom thum pasari zektorim taka sarkar na thonua kumsang khat zakwa somkwa pariat khan a chol san ve tange ngeya courthouse pona chuan anun po adang lam takhop mai amma na ringot ngai tuan boring ve tak ni thin kha engthol takin hring nuna mang ve theita cheikhom na te hian anui ring berbera changa tuemoin lamarot to chuan lam tual thleng phei masabber ni thina a top khar tu ni zia bok ani kopui tel lovin amain a khosa kolon veng mi pui te hi achung te angin na en veka aduat em vek mai ni a chen na in ep chia kong pui anami chome dor ni thin hi lein in kom na pin dana tan a chei dang lama chuda chuan du an thlit mai thei turin coffee tui taka chop reng boka chu tianga tang rengot po chuan miril ru chetak chu ni lo tia chiang mai ome amai ro chu abuat sai in kom hlim na pin dana tanga fit som nga vel ka chuan heti hian arwang chara han ni tamai chu nia
mak ti lo chu sei tura vang le chu tiang khopa mi hring fel le mi dang te ngai sak chu tu phiang senin nge lo thata eng wang nge niang ti zon chua chu nu chui tu te na alo ni le don ta ani ti chuan a bul chan nan a garage bula a chen na in zok chu anan endik ta kong khar chu kar chiat ti hriat takin alo kaw huang maya atnu ma tangin surai manga karadi mela tin kong khar bula chuan thinga siam fian bung hi lo boka chumi po chu akar na na mang ni nge yarin ani tin pon lama phone shui zai cha ania alan dan chuan poi khoi tui ein bot sai lok ve devani mela pi Sharon hian police mo chungte mo biak theilu nan miswal pa hi aloin veng lok sa vek niin alang in chunga ve tung chuan thil mak danglam tak tia han sei tur om lem lova bung ruat la dar nei nuayemo in sual na nu ma o mangemo mu turom shan lo chuti rol chuan pi Sharon ni khumbul lai thialo la eng pup maya tin a khumlu zona chuan silai pai ruak hi an va mu boka tin a khum chu siam lovin lo la nok deuh nuai boka chu tiang vela tang chuan he Inthahna i zan lai thlenga ni mai nge mo ti ngai danan nei ta deuh ani anrin dan chuan a zan lai a tuemo ina chuan ron lut ruanga chumi thom chuan pi Sharon ni chu ti harin a khumbula alai chu chieng ngalanga tin rang takin a podo a silai chu la chuak ngal bokanga ti chuan thilom zia ven dik nalama heti hian mi sual chuan alo that tamai ani han ring ani chu tiat nu chui tu te a hmun main dikan buai mup lai chuan an veng pa postmaster le kang chel na thok kop Richard menai police te pui turin aronin pe ve top maya engma soi si set lovin crime scene a chuan aron lang ve hlol mai ani hi pi Sharon ni thian thatak ania arwang va mo sa ber tu le police ne ron report tu kha ani nge a chet vel dana chuan pi Sharon ni case chuang ai ven hle tia chianga ma se nu chi du de chuan chulai hmunah chuan evidence ti chet pal the ni thu shilin an ri kham chin crime scene pialama lovom ri turin an tia ma se hartman hi reilo te aron lang le china nu chi du de hian an nor chuak zing viau ani akho sa zia chukong le lam zong tak chuan arin hlelom ta hle maya evidence ron ti che da tum te po ang ta rum maya ti chuan nu chui tu de chuan an kom chiang ta top mai ani Hartman a chuan Sharon nen hian thian thatakan ni thu asaya azin bo hlan te hian a in lo en dik sak tur tin a cha bi po a thona post office aron da top zel ni in asaya tin an office a chuan a lekha tur ngai venin ni tin deuh thoron kal thin in a sei boka ma se mi tu ka hian Sharon hi aron kal tami alova chuta chung ten mangangin aron kol boka wangin a ven dik turin a mai na vakal ta top maya ti chuan a motor dana chu va hon rualin heti hian Sharon ni ruang lo le reng chu va mutamai ni in ain soyani abula silai lo ma wangin mahni intihlum ngai nghal mia chu deng chuan emergency service ne na po ava report tangei renga amai ro chun chui tu te ve thungi chuan mahni intihlum nilovin thani ngei ti kon fi takin an soi thei to thung ani investigator chuan eng poni se crime scene thleng masaber le ruang mu masaber tuini bokatin a statement de la kanan tuma amai ro chu a malok po thataka thil soi si kha Hartman a chuan ngoi chu tlat maya min man don chuan tuna min manula chu ti ni lo chuan ka chuak don tin crime scene chu a chhuah san ta mak mai mani thian nai takte an boral lai chu ti han ti chu a common lo le maya tin nu chi tu de tan hian rin hle lo thei ani talo ti chuan akal bo main tol tha hu no mang vela chuan khoya ngeom tian an zot shama Hartman a chuan ina anu puinen chesan khel ni in ain soya chu thu chu nu chi tu de chuan rang takin an bo zui ngala ma se nu pui po chuan ina anom dun ngei thu sein alo nem nge de veleh tlat mai tin a record hlui lam anan hain Hartman a hian sul nu por dan bo chiat na lian tham soi tur lo nei mia lo boka
che zia churin helom te ma se han chui zui chiam chan tura wang tariau maya chu wang chuan an rin hleli sa tanga thai che ngal chuang lovin trang dangan bel san ler yelo ngai ta ani chu te nu chui tu ten mathar lak le dan turan ngai tu lai chuan pi Sharon thi thu chuan kolon veng pum pui chu lo fan chuak man vek toa tua thana hi kum som li chung an voi khat hriat na ni boka avangin an ngai ven lo theilova a hria piang in makan tin an oi hlei theilo ani pi Sharon hi sei tawng khan khuale tui satlia mai ni lova a na po na zaum ve tak ko chung office work lam na nia tin chol san nuwa po mi zong nu ti mai tur khopin an veng mi pui te adu sakin angai toem ema heti an boral tamai hi an khotlang tan chuan chan na satak ti lo rual anilo chu tiang khopa mi ngai nat ron ani wang chuan nu chui tu te po hian bulhan chan dan tur ber pon shemeu lova an ril ruwa zona lo masaber chu heti mi nol pinan fakaron loi lai hian an chanom vela ama ngai na ve mi lo tuan lo rengem niang nge nia a thian te mo a tho pui hlui te ne mo in ti thiam lo na nem ni zok ti vel te chu ni maya a bak chu han chui zui turan hretlat lo ani ti chuan a tu ka nu chui tu te chu an thenom khoveng te kom kwal turin anin khal chuak ta top maya in tina lutin thoman hriat lo te rin hlelan neem ti te le khamin nia pi Sharon om dana khan thil dang lam deuh muan neem ti tenan zot kwal chara ma se tua ma chuan sei turan lo nei hlom tlat lo mel ma nei hriat ani lova anun na ladu tur khopa ma hotu phei chu khovela hian anom lowang ti te hirin an lo seya poi khoina thlen khat em na venga lo ni bok nen tu main rin hlel tur ei pon lo nei mi alova veng danga changaron kala ningot lo chuan kan veng mi chu ni theilo tia kon fi taka sei te pon omani amai ro chu nu chui tu de chuan an dap thuk zela an mi mal record sang ten an chin le kwal nuwa ri hlelom ve deuh tur mi pakhatan hai chuak tanol mai chu pa ming chu James Marsanin pi Sharon ni chanom chia omani nge he pa po hi chu ti taka suak sual chu ni shan chuang lo a khesan nei ve te po ruk na te tham te YouTube bar ho poin an zui pelo tur case fa sha deuh te ni hloma ma sen veng teang veng ralmuang lu tuka chuan aswal pola ni phave tlat ani ti chuan nu chui tu de chuan chu tlang wal kum som ni palimi James chu thuan vazot fi aveta pi Sharon ni nen hian engang taka in mil hriat thangen ni tianan zo chuan James chuan chu tiang tak chuan in po lem lova post office a kal turan in mu ve zeu ti bak chu shan parin hmunah le in kom na pon nei ngai lem lo ni in a in soi tin anau pan deuh lai kha chuan ani mi chimom ti taka a poi lo soi ve zeu toa pi Sharon ni hian hau te po lo hau ve to thin nge ya ma se lak thu tak ngai lem lo thu le tun nuwa phei chuan engma boina nei to lo thu a soi ani tin James Mars a hian a hun lai khan pi Sharon ni thi thu poi lo shave mi lo ni in a in soya a soi zel dan chuan in chung siam thin in chung mystery nia Sharon ni boral mahni po khan Kansas lama mi in chung siam in a kaldaya chu da changa lo hole nu chuan wo hu bara chol ko in a thian tenen savoman dot hova chu da chuan an khar hun thleng omin zandar khat le chen ve vela hoa nghal mai lovin TV ten le te a ti chuan mu hil zui ta ni in ain soyani James tu sei chuan nu poina hriat pui ngei thu lo sei ve boka arin helom heavy le ta vak lo dewa a mai ro chu nu chi tu te hian Sharon thi hun takan la hriat chian lo wangin James churin hleli sa tangin an la pai bo du big chuang lo ti chuan nakina chanchin nang teom chuan kanin bele don nia tin hosan mai nan tuma chu ti lai tak chuan James chuan a ma soilan du lo thil poi mo deuh nu chui du de chu a lo khiu riu hlau mai a soidan chuan Sharon in zona hian trak pakhat hi ding zing hlea ama pi Sharon nen po in bakkai phone in a soya a chan nia arin po sei ngalin truck driver chuan a motor chu hung offside deuh thina
pi Sharon ni kot te thleng an ron dai chho thina chu tiang vel wang chuan in hau thin yarin thu a sei ani ti chuan chu thu thar lam chu bo zuin nu chui tu de chuan Sharon ni thunom vela mi de chu anan kom thalea chu tiang an in hau lai lo mu fu chuan lo ve nual maya chuan in hauna chuan a vor top thlengin a tharum nga zok chuan akuta tho tamai ti na ni thei ta tlat maya chu truck driver chu zan chuange nge lo ngai ta ti chuan nu chui tu de chuan truck terminal zong songa kalin kolon venga ron ding thin pa chuan an zong ris ta top maya ma se tu mai na number an lo chin che bok silova truck za chuang zinga han phek zon top mai chu a hau takarem hle tin heti un lai kumsani pathum dai to khani ti thei ngi lo bokila tunang hian CCTV nei te la ol sam lo baka mobile phone po camera chom lo te la ni fura thila la ol sam lo viau ani nu chi tu de chuan an mi zon lai truck driver chuan mu zo lo mai te po an hlau chan ta hlea chuta alo tlan bo dai ni phei chuan a chile lo wang ti po hriat ani lova abikin kum upalam te lo bitum le mayangem ti te thlengin ngai tua na lut zut to maya an manga angchan to tak zet ani ti chuan nu chui tu de chuan truck driver chu an zong tangat ngat maya ma se mu tu reng om chuang lo kolon veng mi pui te chu an tri dui to maya tol that tu chu ron let le mayangem ti po hriat ani der mai silo chu tiang chuan kar khat vel chu ma son om lovin aral ta der maya chu ti chung chuan arwang en dik na autopsy result po aron chuak ve ta a thi hun tak hriat thei ni to lo ma se an rin dan chuan zan lai ni lo poin zingkar ma taka ni mela tin report atanga lan danin Sharon hi ka hlum ni lovin re hlum ani mel zoka tin man roshiam lem lo manga vok na hnu ma an hmunual bawk ani Sharon ni kuta hian silai zen noi pakhat ma hmuni lova alan dana chuan miswali thei top choi na lo beilet ve ani mela akuta pem le ka kom nuala tin autopsy chang chuan a ngong ruat liak tian mu chuak bok ani tin chu mai chu la ni lo cheu a ser pil nual ti mu chuani boka om zia chu pitar kum somruk paruk mi hian pong swala tok bok ti na ani chu ta zet chuan nu chui tu de chu an chek ve ta tlok maya a thi don lai vela pi Sharon ni mangan tur zia ten an ngai toin an laina thar ta hlea amo phurtu chu an hoso bor to ni autopsy an ti na hian ake korte a DNA sample om lo endik ania amairo chu kum sani chokhala ni wangin a result chhuah hun nga ve de talanga ya chuti chung chuan an theng anga mi suazon na chun lo thomop mo pangai ani chutia masona chete an nei ve nu autopsy result a chhuah tangani ni nuwa chuan vani thla takin an zon lai chak nge mai kha an venga chuan aron tlan lut le ta hlol maya ti chuan arangin nu chui tu re chuan a driver chu station lama thu zo fia turin an hruai ta nghal ani atira chuan ange ngal hle maya nu chui tu te zo na po chang thadu der lo maya tol thana thlen hun lai omang vela om na po a soi chiang du chuang lova konfi takin a hoiwa ringot mayani Sharon ne nei nial boy thin chung chang te chuan an zota driver chuan anin ngei lem lo ti chu ze big lova a seidan chuan pitar phun chiar eng kimalowin rol ve zelang chi hi ni oma ma se an karo room anin hlanton bak chu eng thil ma ti lo ni in ain soi ve tlat ani tin tol thahi atuina zong ni lo thu sein pi Sharon ni boral mania aom na po soi ve tange ngeya kem za chuanga hlawl bungrua phur ni in sein afin fiana parking ticket le thil le na receipt po aron phor thlap bok ani nu chui dre chuan chung ticket le receipt te chu arin tlak reng em tiloen dik turin unit dang an tho puite an thon ngala chuti chung chuan a DNA sample en dika phalle phalon an zota ma se
driver chuan alo phal o zawng lo mai tin polygraph test ti ngamem tin an zo poin angam chu ka ngama ma se ka phei lo alo ti mak mai boka a filim tak zet chuan enge mo chu tiang mai te hnar le ti chul ruan in zot tluk to maya a mai ro chu evidence nei document chini parking ticket le receipt te chu adik ngei ti an nem nget tlat maya DNA sample test phalo le polygraph test ti du lo te mai chu dan kal na ni hek lo le nu chui tre chuan shen reng chan turan nei le talova ti chuan truck driver chuan chhuah zalen le tari ani nu chui tre chuan beidong lovin nan tho chun zom renga heti chung hian calling mo zatan dong rui renga ma sen be se ve de ponan bo zui thuk devin ko nga ping le ngal de zela an rin ang ngein an case chu hau takareu khop mai chu tiang vela wang chuan veng chung bo ruak po adang ta zar maya a ma kho vel hmun ralmuang beran lo ngai thin kha eng thol takatwal that tu len vel mai theina kot thler lo ni tamai sia tu ma zan han chuak ngam ponom to me lo abikin kum upalam phei chu ma ni ngam ponom to lova ko sana changa an tu le faten ron chen pui lop ponom nual mai an mang ang tlang ani tin he tiangi man chuan na thok turangai police tan le hian atlom thlak dua mi puinan mahni arin an nga zo lo hian hlau berni thina wangin hemi sual poi man chuan chak zek toa ma se chak zek na zong hi ati theingot big si lo lai takhi an mutana la niri ani chu tian chui tu ten chanem ngai takan nan tho mop lai chuan atira crime scene local pakhat men a bawk police station chunga aron lar chole ta hle maya a kha tokin nu chui tu de chu an thlen chin zotin aron kol deu renga an din filim chuan nu po la ron ngai even cheu dana chuan arin hlelom thar le tariawani a mai ro chuan an chui zui don lain lungbang sutang mai ni le thin sia a topa chuan hardman chu a thian nu case ngai even alo phili ve satlia an ngai tabera han hau dawna ni chia silo hau deuh lo chuan ron neom phian boxi engkim shevedu masona tur han seite tia seitur engma nei le chuang silo ti thiam zet siang khani mel taber ani suti an chanchin thar nei ve dewa zuzi le taxi a chuan nu chide chuan kongdang an zong le ta tun chom chu thil dang lam deuh hlek ngai tuana chang an sheveta kumsa ni chohi we sa rui hlo chikhat methamphetamine alam toya metan ti mai ron lar cho hun lai ania hedam doi chemical chikhat anhydrous ammonia anti manga siamania chu kutna tok tu de chuan lei chi tan an mang thin ani chu tiang chemical chu mi sual hoklak hovin an runa sa thin hlea to po to bon turua man chuan ni chuan an thu boyor po arit viau thin reng ani chung ammonia tank kan da khol na hmun chu Sharon te na tang hian tuibur muam da kalvel chavania chu tiang an rulai chu lo mufu palanga anni miswal chuan a soi chuan hlo wangin an that tamai tina ni theyangem tin anan zel din ta kwal thui viau ma se thil thleng theyani ve tlat ani tin Sharoni kum som thum chuang zet sarkar court lo thok to ania dana ngai poimoin thil diklo mu chu report she don lo tia chianga alo mu fu ni vai chuan aro tu te tan chuan no chance in the ganj ani top dawna tha mai khan sahim na ta na fu berna chena ve don ani ti chuan nu chui tu de chuan chumi ngai dan zul ji chuan met case wangan lo man to te chu anan kom kwal ta atam zok chu sim hlei thei to lo an kom lai po kai sarati ming putla khopalo kai sarten ni hloma an laka chang chuan thumum hriata har khop mai tena kom tlak ve deuh te pon lo man to ten ni hloma wangin police house do tan shil she don lo tia chianga chu wang chuan rui lo ngai ho kuta hanin nga deuh top chu fuinan shele ta chia lo ani an khe chuan hoi zong mu mala nei hlei theilova an ching fel har lu tuk chumi puite mai po ni lo
police mi le sa te ngei po chuan an hne ve tran to a then phei chuan chui chhuah lova a tham ral mai te pon hlau tran to ani veng chung ti a po thil dang a leng meu lova ngai dan tam takalo piang lo thei lova anin ring hlel thum to maya thenom le thenoma in musakhi lo chau to ani chu tiang atlang kam ti zinga chuan atirami Eric Hartman a bawka aron lang sar le tabera then ka chuan Sharon in in kara hian in thian thatna pialam thil de wa mani chuo ti ngai danan neya chu da thu chu kalkwal nuwa phei chuan anin ngai zong tina dar ta chiam mai ti chuan nu chui de chuan Hartman a chu anan kom thale ta tun chum chu sheriff office anga tani to ti mai an tum to lo hle ani Hartman a po tun chum chu anung changa zal ve ta rai maya nu chui tu de zona po a chang chadu to hle om dana chuan mi mit fuk na han ni vel chu nuama ti hle nin alanga sheriff office to la tar lok khom tu lo pung khom lui te chu za chu soilo ain ti thei pui zo ke moti mai turani amai ro chu Sharon in in kar bo ruak in ngai zona thila omem ti nu chui tu tenan zo chuan veleh khata om dana dang lam ta nghal vek maya aemo oemo tia chang tamai lo chuan hetiang in pu hi ka du mi lo tin a thin rim ta hlur mai ma sia porian mi sual zon line lo ni du khop ti nu chui tu de chuan an hai big lova chu wang chuan awring e mai ani chu ni lo to pang han ti ngot thei ni chuang lo ti chuan anan kom zui ta zela Hartman a chuan tol tha hun lai vela om na soi khala thak dang lam mi lova tin an du puin hne na changin a thil soi chu dik ngei ti an fin fian non le boka rilelom te ma se Hartman a chu han pu lui zui zel ngai na om tameu lova amai ro chu ifilim tak ani chuan a fin fian ani DNA sample min pe phal turani tin an norve ta sak maya Hartman a po chuan engma zep tur ka nei hlei nem tin a DNA sample chu phal takin ape ve ta ani heta in kom chung zong hian a kha tokin hurin khoral mai ani mi so chu wa zong zok ro a tile thina om dana chang chuan a filim tak te po ang viau mai amai ro chu a DNA sample en dik na kha ron chu phot lo chuan engma soi chian theila ni lova ti chuan tlani zetan nga nuwa thu thar an dawng tangeya amai ro chu thil poi bon turul tuk awm ta tlat mai pi Sharon taksa an DNA mu kha lo te tham lu tuka state patrol laboratory an ending na call nei na lo mu thei mi lo maya result an nei thei ta lo ani hei an shet chhuah thei lo chuan nu chui na kong dang om to lo ani bera Hartman a po chu lo ni mi lo thea alo ni reng thei boka afin fianan DNA sample result an mamo ani top mai ani nu chui tu chuan beidong lovin kong danganan ngai tua lea Nebraska Medical Center lamin chutiang DNA te tham tak endik the na khol tharan nei tian che chuak le ta hlau maya ti chuan arangin an thon phei veleh ta ani chuti lo ni le ta ka chuan alo bera thlakhatal chuan nghal ngai don ti na alo ni le ta an mi sual la chu eng thol takin ala leng ziai ti na nia kolon veng mi pui dan chuan om hle ngam na chi zia zang ani to lo an to tha ke shet nun ber chu sang kan zakwa somriat parukum dai to khania chu la chu chui cholovin a tham ral taringot mai le ngala chu tiang chu ni le mayang ti hlau nei nan ngai to na lua lo theilova tuna mi hi chu ati tu man chuang nge an du tak zet to ani ti chuan le chutia an case ngong thei mi zong in thodep depan ngai chan lai chuan police te chuan call poimo takan dong le ta hlau mai an victim Sharon Erickson in boy pui to real estate company te chuan garage sale an neya hei hi tlem han soi fia de villa sabo hian bungro hlui an mahni ta te an chung te boral to ta te tiral mai na turan hriat thin lo wangin pai aya anin kota an sel chur thina chu deng chu garage sel an ti mai thina ni
chu tiang chuan Sharon bungrua po hi an hral chuak ve a chu ta chuan pakhat hian a mattress a chu chak hlea a leizwa kalbo nghal nal niin an soya chu pa chu tu dang ni lovin a DNA ending na result an ngalai rik hard man a bawk kha ani no chi tu de chuan an ngai tu avang fanga a mattress ber khera han chu chat mai chuan zia nei thui hlein an hria a DNA sample lo la pal theilaka a film khur hlenga police lamin anon endik le main garage sale chu lo rem chang kherbok nen eng kho sei sit set lovin a lei ta mi mayanian ring ani makdeu mai chu he pai noi bon tuma piangin aroin la rezel maya no chiture tan po hian en liam serani to lo ani bera mattress a chona DNA chu lo lomin ani na lo phei mo alo halal de monia Nebraska Medical Center lamin an DNA thon khan lo la endik thei chuang lo ni phei chuan Hartman a chuan zina tur pakhat ma don to lo ti na nia apoi vong viau don ani ti chuan avai thumnan Hartman a chu anan kole ta Sharon bungro sel na thil engemaw lei nei vem ti atangin bunan an chan le te a ma se Hartman a chuan eng ma le lo thuin a lo chang tlat maya no chui tu de chuan an report don kharin tlak to kan ngai ve tho sia Hartman a chuan do ta soi ni nan sheta tlat maya afin fianan polygraph test ne ngam le ngam lo an zot ta rup mai amai ro chu base selo tak mai in Hartman a chuan alo rem ti sam et maya ti chuan dot soilo endik na khol wa chung chuan thuan an zot fiata magdeu main Hartman a hi ein lak pang ani le ta hau lo maya a taksa le lie detector kholan an thlun zom china chuan o te khur ta hlok maya azam ti hai rual ani lo chu tiang chuan eng tin emo an zo ve thei ta shama a mai ro chu result an en chuan base angin thila kal le ta tlat lo mai Richard mena khan zo na chan lo nga heavy lutuka result en tura lo nei hau lo maya chu chuan an rin hlel na level chu world class atangin legendary a kai san tir ta pop mai le aming thai chet tuma chanan lak pui ngel poin khuanu narem tingang lo nin alang ta bera chiang fek foka fin fiat chak to khop mai an veng te lutuka chuan thu po dar chak don ti chianga Hartman chanchin poi ti pui berani lo theilo achanin tun nai mai khan golf kan khel duna didang angani lo azam mai ni an tia a tho pui te lain naril ro plei theilo an lo ti ve boka chutiang chuan bazar chome zuar nu howa tanga an pawala in khom bang biakin buldor kota zial zu khomwang ho thlengin subject hot ber ani chhota kan veng hi te hlema se boring man me ulo te pon ti ve nak to mai theni no sidu te po hian an ring hlel bon turu to a ma se kong danga malak le ai chuan a DNA test result khalo ngai chan le photan dua ti chuan rei takan nga nuwa Nebraska Medical Center lam chuan result chu an ron pe fel theita Sharon khan pong sola to wangin ataksa DNA an mu chu ama that tu chu ni don ti a chiang to a chu wang chuan he result hi eng kim sui khom tu an na mor bok na poimo pingling ani don ani ti chuan medical center ne na tanga an result don chuan an endik ta Sharon taksa an DNA mu khami pa DNA nge ani ti an ron fin fia ta phot maya a mai ro chu an rin hlel berrik Hartman a DNA ne nan khai khinin alowin mil hau lo mai chu ti ni chuan a thil lo sei to zong kha thu dikalo ni ngei ti na nia Sharon nen chuan in ngai zong lova a mattress po lei bok hek lova tu te moinan rin danin thun lo vor kwal vel mai maya chu an ni na chui tu lambe dong to lutukin an lo chui zui chiam ti nan bera asoyang khan aman chui na lama hun hlutam takan seng thlon ta der mai ti na nia apoi vong ani top mai ti chuan no chui tu de chuan ama le chung te an ti boina zong a thu phan choya
a chen nu keisu sin fel nge in tiam thu shilin chatakin anin chachen ta ani ti chuan nu chui tu re chuan tungerin hlel tur niang tir chang bokin bulan chan chatalo ngai le ta a hu puram chek chek to khopang le miswalian venga mi ni lo kung piaron tlan tlang tuala tha nu tlan bo le wang te lo ni phei chuan chui chhualwa a tham ral mai na chan sa sang ta le ani a mai ro chu nu chui tu re chuan thiam dewa thu pa choi le ri ngot thin chu thil dik ni nan shelowa konga om lo point kan sial chop mai tur ani tin chanan kho le ta ti chuan ruwa man na tha dewan nei le thei ta hlau mai pi Sharon chonom vela mi zong chu zau theyang berin an DNA sample lak pop mai thain an sheta ti chuan thu nei tu sang zok ne na tanga phalnan hmunah DNA sample lak be pui chuan an thlak ta rup maya tu mai in ka phal lo ti thei to hek lo le aveng pum pui deuh tho chu an wa an tir ta chap mai ani ti chuan Sharon thi changa thla som zeta liam nu kumsani pali april tha an sample ending na result chu aron chuaka Sharon pong swal tu nerin hlel chu an mu chuak ta a ming chu James Marson in atiran kom Sharon chenom tlang wal kha ani chu pa mingaron lang nol mai chu a hria piang in makantia in chenom kum hlunan nia anau pan deuh lai phei chuan Sharon hian a duatin kongeng ki ma du sak ani ber mai James a po hian a ngai na ema mas lai te hian a kota vur tla te wathen fai sak thina chu tiang khop chuan in po thina nia hetiang hian a lakari ru sual le te nom hi puang ti tu mai nan ngai to phak ngai lo ani ti chuan nu chui tu te ma bak le chu amma an kom chuma a phatna tua thana thlen hun lai a om na nia sei chung chang khawa fin fialo ngai ta ti chuan a om na nia sei wa hu bara chuan an vakal ta fanga angak tu bartender chu anan khom ta ma se ni po chuan James a sei khalo pompuin an bara chuan ron kal ngeya anin khar thlingin om nin alo sei veleh ta tlat maya chuta anu point James ana ho huna sei chu adik ngei ti alo nem nge de veleh tlat boka rinain ala harasadon nin alang tariau mai amai ro chu nu chui tu de chuan ngai tu na tharan an seng le ta James chuan do ta sei lo wani mai thea chu ti rual chuan zep channel nei reng thei bok ti ngai danan nei ta khamizana awm na soi po kha dik vekanga ma se soilan tel lo nei ni mai tin khamizan khana ho nu arugina chuak lea ti chuan chenom nu anau panlai ama duatem em tu pi Sharon chu wa pong sualin a that zui ta ni an ngai ani ti chuan nu chui tu de chu evidence nei thatto kai ngain atuk zinga James Marsh atena chuan an vakal ta Sharon Erickson tha thu an man thuan an shil chuan James chu abara khai hle ti hai rual anilo ti chuan harasaem lovin James chu an man ta station a thu zo fia turin an shoi phei ta nghal ani nu chui tu de tan hian thil boi thlak develop vea DNA evidence chatak nei to ma se a motive tual tha chan turo mangan la she thei tlat lo maya tual tha case renga hemi a chan lai takhi fia fel fai taka an soi theilo chuan defense lam tan chan mun so ngeol thin lea hei tak hi tun kan case a po hian kan nu chui tu te mutan lai ber ani chuta James Marasala chu a chong chadu der lo maya a chang le ka ruilu tu ka khamizana thil thleng kha pakhat ma ka she to lo atia a chang le engmai nam noi na ka nei lo ati boka nu chui tu te na taksa DNA profile an mu thuan an shil poin ka kut mor poin ka khoilo pitarania eng avangin nge ka pong sualte lulang tina chang ve tlat boka alin puan tir lo mel khop mai chuti ni chuan an evidence nei chun DNA result khathiam taka an soi mai lo ngai don ta ti na ania prosecutor tan chuan in buat sai chata ngai rem don hle a mai ro chu van nei thak takin
James an mana changa thlatam poral main thu thar lomom takan dawng ta hlau mai atan pui mi pangangotin James chu an bula in phon thu an ron soi rup maya ain puan ni an soi chu hetiang hi ani Kamizan khan James chu arui lea ina ho nu khana but munain ngai tua paisa nei lo boxia an chanom nu chu ro ka chak ta thut mai ni ome ti chuan dim te in a tho chema tukver changa zuang chuakin pi Sharon thir le na chuan avalon kaita alo har pala police call lo nan pona phone shri chu zai chat vek phota ti chuan ina chuan eng tin mo luta a thom chu shein pi Sharon chu lo har hlau maya silai tin chungin phone manatuma ma se nun thei tak lova chuan akar chunga a mobile phone da emergency ta na ti chu lak tumin garage lama pan ngala ani James chuan zui ngalin a maya nek ta chor maya ti chuan siam she murem chan mangin a hlap zui ta shep maya ti chuan a to pa rek hlum ta ani pong sol chung chang ro kha chu a phave tlat niin a tan pui te hian an soya a mai ro chu a phat lai ber chuan DNA evidence nei that ber ni ve thunga nu chui tu de dan chuan a zam to mol lo ani tin henga tan pui zong te hian korta po sei chual arin huam vek boka chu wang chuan prosecutor lam tan chuan chaklo theina chan sa tlem to hle ani ti chuan okasi som pathum kumsani panga khan James Marsa chuan ati sual chupomin second degree murder anga ro rel sak adila ko chuan dam chung lungin tang tur le parol pot suak thelo turin a shemta ani kumsani parukhan Fremont Tribune chanchin buina tarlan danin James a hian pi Sharon in en hian an mudun zeu to niin ain soi ni oma a mai ro chu hi fin amumal takom ta chuang lo ani ole khati zong kha tun chum Geronimo crime kan ti chu thei te chu ani le ta ngai nomin lo ti le ngei kan be sei in zavain tuk chuan nuam choi tui mut tui mang chale vek ule